Ka ramhuai hmuh leh ka nu thil tawn ziaktu Sangpuia Kawlni. 22 April thla lai hawl a ni a, khawlum vanglai a nih avangin zan mut pawh a hrehawm lek lek. Kan khua hi khawte takte in za nufa chu kan ni ve a, kawngpui dung chuana in sa thin kan nih avangin kan khaw dung erawh a sei phian. Keini hi veng chung lamah kan awm avangin kan khaw chhung leh a chhehvel pawh a lang thui khawp mai. Kan kawt chhak lam hmar lamah hian primary school a awm a, kan kawt atangin a kawt zawl lam chu chiang takin a hmuh theih. Kan kawt atanga lang chhim lamah ve thung chuan Presbyterian kan kohhran biakin chu kan zuk hmu thei bawk a. Kan inawmna a thaw vengin a nuam phian mai. Tlangval ta chu zanah te chuan nula rimin kan leng chhuak ve thin a. Ka nupui Mahriati nen kan inneih hma niin neih ngei tuma ka birh tlut tlut hun lai kha a ni. Han ti ve khang lang ila, tunlai angin phone te kan la nei ve lova. Heng hun lai hian thingtlang khawlianah te chuan landline phone te chu awm ve fur tawh mah se, keini thingtlang chengker in za nufa chauh tan chuan van a rah ang a la ni. Chuvangin khawhmun lo ngaihzawng neih kha chuan lehkha thawn kha a pawimawh em em a. Khawhmun ngaihzawng kan nei erawh chuan kan hun awl zawng zawngah kan rim ve tlut tlut thin. April thlalai hawl vel chuan zan khat chu Mahriati te inah ka leng leh a. Dar kual leh a chanve vela ka haw chuan ka nu lo la mengin vaihlo a lo la zial mawlh mawlh. Ka hmai te phihin ka room lamah mu turin ka lut zui nghal a. Khawlum lutuk avangin puan pawh chhin peih lovin khumah ka mu a. Ka room tukverh te chu hawng dar vek mah ila a lum uap churh mai bawk si nen. Darkar chanve vel lai a liam hnuah chuan ka muhil thei lo ning lutuk chu pawnah ka va chhuak leh ta. Rei pawh ka la awm lo tiin primary school lamah chuan kawngkhar invawri thuai thuai thawm ka hriat avangin ka hawi chho vat. Ka thil han hmuh avang chuan ka en ngai ka en ta reng ringawt. Thla a en deuh ruai avangin ka hmu chiang hle mai bawk si. Palian em em mai hi school tualah chuan a lo ding reng a, chet pawh a che chuang lo. A bek lam ka hmu a, hmulin a khat vek ni maiin ka hria. Ral khat thil hmuh a nih avangin hmun leh hmuna thil hmuh ang chuan a chiang thei lo. Chutia ka en char char lai chuan school chung chu a beng ta mai a, a ri pawp pawp a, a chhe zo mai dawna ka hriat avangin hmanhmawh lutukin ka tlan chho nghal. Kan in atang chuan kawng a kual ve deuh nen ka tlan kual chhungin kan palian hmuh chu a lo bo hman daih mai. Ka thlen chuan school tukverh ho chu a lo inhawng vek a, he school hi el anga sak niin a elna lai takah hian corridor thui lo te a awm a. Chulam ka va hawi zawk chuan thim tham kara mi awm ka va hmu thei. Ka ding hrut a, Tungei nih, engei tih? ka va ti thawt. Ka sir maia tukverh rawn invaw thuai avang chuan ka hawi sawn zawk a. Mit khap kar lekah ka mi hmuh chu a lo bo leh hman. Ṭih ang reng takin ka kal hnai hret hret a, school pindan tawp bera thawm ka hriat avang chuan ka ding chawt. Ka ngaihthlak chian chuan insum taka ṭap ri, rawl chhuah chak si, mahse chhuah ngam si lova ṭap ri hi a ang ka ti ber. Helai ka pan chhoh hma a palian tak ka hmuh avang khan ka rilru chu a nuam chiah lova. Mihring pangngai a nih rin lohna ka nei lian hle tawh bawk. Zirtirtute pindan hi a hranga awmin chumi hnaih ber pindan chu ka thawm hriatna hi a ni. Mihring a lo nih hlauh takin tih rilru chu ka la pu fan tho va. Ka pan hnaih hret hret lai chuan school chungah chuan loan an awm tih hriat takin rangva chu a ri rap rap ta mai. Rang lutukin inchung lan theihna lamah chuan kal sawn vatin ka han en a. Thla a eng deuh ruai bawk nen vanvarah chuan inchung pawh chiang takin ka hmu thei nain inchungah tumah an kal lo. Zawhte emaw ui pawh ka hmu chuang si lo chu ramhuai a nih ka ring ber tawh a. Ka hlavin ka tukhum a rawn chhah map map tawh mai. Tap ri fei fei thawm ka hriatna kha ka va en chiang ta ngat a. Tukverh te chu inhawng vek mah se a chhungah tumah an awm lo. Chawkidar te an riak ngai lova, school banah an khar tha vekin ka ring si. Chutia tukverh zawng zawng a lo inhawng dar vek mai chu mak ka ti hle bawk. Ka hlau tawh nen ka awm dan pawh a dik hlei thei tawh lova, ka thin lah chu a phu dup dup tawh mai si. Thil dang pawh ti kawi ngam tawh lo chuan ka haw san ta ringawt a ni. Ka haw kawngah pawh ka hawi zek zek a, ka hnungah te chuan thawm a awm deuh rengin ka hre tawh mai. In ka thleng a, kawngka ka hawng thawm velah chuan ka nu mu pawh a lo tho leh a. Sangpui, a zan rei tawhah khawiah chuan nge maw i kal leh chu le? tia min zawh chuan School tualah khian rawl thar hawk lak awm tha duh lo ho an awm khawm emaw ka tia, ka han chho mai mai mawle tiin ka thil tawn dik tak pawh ka sawi duh lo. Ka nu pawh chuan engmah min zawt chhunzawm lovin a mu leh nghal mai a, kei pawh ka room ah lutin mu turin ka inbuatsaih zui ve nghal bawk. Mahni ina awm ta chu thla te pawh a muang ve leh ta a, mahse zan dangah engmah hlauh ka nei ngai lo. Mahni chauha room a han awm chu zan tina kan mut thinna room ngei mah ni se ka hlau deuh tlat a. Tlangvala pumpa ngaihzawng te pawh nei ve tawh a, nupui te hial pawh duh ve deuh rum rum tawhin chutiang mai mai han hlauh chu ka lai a na lek lek. Ka hlau tawh lovang ti rilruin infuih ve mah ila chuti maia reh thei zawng a ni hauh lo aniang, thlamuang taka mut a har tlat nia. Ka thawmhnaw te phelin khumah chuan ka mu zui nghal a, ka maimit chhin pawh chuan ka mitthla ah palian ka hmuh te, school corridor a ka hmuh te kha ka mitthla ah a lang zut zut a. Tap thawm ka hriat te leh inchung rap ri rap rap thawm te pawh kha ka bengah a ri nawn tluk tluk a ni ber mai. Muthilh tuma ka maimit chhin nasat poh leh ka harh tulh tulh zawk a. Ka tukverh ka hawng ngam tawh si lo. Khawlum uap churh bawk si nen ka thlan dup a, ka ban chuap bawk si. Muthilh a harin a hrehawm tak zet. Chutia muhil thei lova ka tal ka tal lai chuan ka nu in min ko tlatin ka hria a. Uluk taka ka ngaihthlak chuan min ko ngei a ni tih ka hre chiang ta. Sangpui a rawn tih leh chuan ka ei vak a. A tawng ring vak lo nen a thusawi chu chiang takin ka hre thei bawk si lo nen ka tho chhuak leh a. Ka room atanga chhuak nghalin ka nu thusawi chu ka va ngaithla chiang ta. Sitting room atanga engmawi sawi ka va tih chuan nichin khan min rawn ko min rawn ko sia eng emaw pawimawh a awm aniang ka rawn ti mawle a ti a. Ka koh che pawh ka hre lo. Ka room ah ka mu daih tawh alawm ka tih chuan ka nu chuan I room atang khan min rawn ko min rawn ko sia alawm a ti ve tlat bawk si. Min zui haw tu a awm a nih chiah hi tih chu ka rilru a rawn lut hmasa ber a ni. Engmah sawi zui lo chuan ka room lam bawk ka pan leh a, ka ngaihtuahna a vak kual thui ta hle mai. School tuala palian ka hmuh kha ramhuai a ni a, ka han chhoh hnua mihring ni awm tak ka hmuh te, tap thawm ni awm tak ka hriat te leh inchung rangva rap ri rup rup ka hriat te kha ramhuai thil tih vek a nih kha tih chu ka rilruah a lian ta hle mai. Ka thavah min man laklawh bawk nen mut pawh ka chak teh chiam tawh lo hle. Mahse, zan a rei tawh hle mai si a. Sitting room lama ka awm pawhin ka hlauhna a reh phah chuang si lo. Hlau avanga ka nu leh pa han kaihthawh ngawt lah chu ka tlawm la ve tum hrang si a. Ka naute ho awm bo vek te chu ka thin a rim lek lek hial. Intihuai luiin hetiang mai mai hlau rual pawh ka ni tawh lo. Hmuh theih loh hlau mai mai tura Pathian siam pawh ka ni hek lo ti rilruin ka mu leh ta a. Hlauh loh ka tum viau na chu hlauhna lam a la chak zawk tlat si. Ka rilru pakhatah chuan hlauh zawng a inang lo va, mi thenkhat patling pui pui pawhin pangang te pawh an hlau ve tho va. Pangang te phei chu te tak te a ni a, tuna ka thil tawn te nen phei chuan tehkhin thamah pawh ka ruat lo. Mahse, chungte pawh chu an hlau ve tho. Kei pawh thlahrang leh ramhuai lam chu hlau lo emaw inti thin mah ila, a taka han tawn takah chuan ka lo hlau hle tih ka hriat phah a. Ka hlauh miah lo an hlau a, mi hlauh loh ka hlau a ni ve mai tiin ka inhnem chawp ta ringawt. Mahse ka hlauhna erawh a reh phah reng reng lo. Chutia ka ngaihtuahna ka kawm kual vel lai chuan ka room kawngkhar rawn kik ri ah chuan ka phu zawk mai. A kik rual deuh thaw chuan ka nu aw ka hre zui nghal a. Eng ei awmzia, zan in chu mi koh mi koh mai a, harsatna i nei a mi a, a rawn ti ta mai. Ka koh loh zia mai chu ka beng ka hriat chian tlukin ka hre chiang hle si a. Mahse, ka nu chu keimah lo kotu an awm tih chu hai rual a ni ta lo. Ka koh lo che tih pahin ka tho nghal a. Ka nu chuan kawngka a rawn hawng ve nghal bawk. Ka room a rawn luh hma chuan keimah zawk chu ka chhuak ta zawk a. Ka zan leng haw hnua ka thil tawn zawng zawng chu a chin chhuakin ka hrilh ta dap. Ka nu chuan, Awi a, nangmah emaw tiin ka chhawn thin a, min chhang zui leh miah bawk si lo va, ka hlau em mai a ti ta daih mai. Min thlamuan tura ka lo beisei rilruk nen chutia a hlauh thu a sawi ta daih mai chu hrehawm ka ti letling zawk a. Lo hrilh lo tawp ila tha zawk tur tiin ka ngaihtuah leh hnuhnawh. Ka nu bawk chuan, Chu, mut pawh i muhil tha ngam meuh nange? a tih chuan hlau lutuk anga lan chu ka tlawm la ve leh deuh rawh va. Hlau lutuk lo ve, mahse khawlum uap churh vang hi aniang ka muhil hlei thei lo va. Nangmah rawn kotu chu a thawm ka hre ve miah si lo va, a mak ka ti hle mai, ka ti a. Ka nu chuan, A hmasa ber kha chu choka lam atangin ni mai hian ka hria a, a hnu kha chuan i room lam atang hian a ni. I aw nen a danglamna pawh ka hre lo ve. I pa a muhil tawh sia tih harh ka hlau bawk si nen ka ei ring ngam tawh si lo va. Engah nge maw school ah te chuan i han kal daw daw ni a ti hluk hluk. Kan thawmah chuan ka pa pawh lo harhin a rawn tho chhuak ve leh ta bawk. Enge ni ta, zan zana inrik inrik mai le a rawn tih chuan ka nu chuan, Hei, Sangpuia hian school bulah ramhuai a han hmu a ni awm e. A rawn zui haw ni hmiang, amah ni si lovin min ko min ko mai a. Ka ei lahin min chhang zui tur a awm si lo, a han ti duh a. Ka pa lah chuan, A va ho mai mai tak e aw. Nutling leh tlangvala pumpa ve lemin ramhuai tih vel han hlauh tlat mai chuh. Ramhuaite zawng Pathianin a hneh vek tawh a, hlauh tur pawh an ni hleinem. Hlauh loh loh in hlau mai mai a nih chu tiin a lo ngai nep khawp mai. Ka nu pawh chuan sawi zui duh tawh lovin a ngawihsan daih a. Kei pawh chuan tuite inin ka room lamah ka luhsan ve leh ta bawk. Bible ka phawrh chhuak a. Ka room dawhkanah chuan ngaihṭha takin ka dah a, chu chuan min veng hle dawn tih chu ka ring mai ni lovin ka rilru in a hre tlat bawk. Zan a rei tawh nen mut chhuakin min rawn zem ve ta a, ka ham bai bai tawh. Tichuan, kan mu leh chu mutthilh pawh ka harsat lutuk tawh lo. Zing ka harh chuan Dariat a lo hnai kuar tawh a, ka thawh chuan ka pa chuan nui put put chungin min lo la fiam zui phei chu ka haw lek lek. Ka thil tawn chu kan thian ho awmkhawmna ah kan titi in a zir bawk nen ka sawi chhuak ve a, kan thianpa Hmingte chuan ka tawn ang deuh chu a lo tawng ve tawh chu niin. Mahse, ani sawi dan chuan a rui lungpuam han kal a ni a, a rui avanga a hmu sualah a puh deuh thung a. Ka thil tawn ka ngaihtuah chuan a ruih vang mai mai a nih chu ka ring lo thung. A sawi dan chuan Sunday tlaiah Mahlima hian no hnih min pe ve a, Zunam deuha ka haw kha ka pa in min hau chiam a, chumi ka thinrim chuan Mary tawla khat ka la a, chuan school veranda ah hian thu in ka zu a, kan kai chho chu ṭah lamah a thawk deuh tlat mai, ka ṭah a chhuak ut ut. Chutih lai chuan office lam hnaih ber class room ah khian tu emaw a rawn ṭap ta tlat mai a. Ṭah chhuak ve bawk nen a rawn kal chu lawm rilru deuh takin ṭahpui ka chak tawh hle nghe nghe. Kan ngaichang deuh a, min rawn hmuh mai ka rin avangin ka pan duh lo. Mahse a rei tak em avangin ka va kal hnai ta alawm le. Office leh classroom inkarah khian hmeichhe pakhat pawn dum bih kawr pawl lam ha hi a lo ding a. Thiannu, thiannu, hetah eng ei tih a? tiin ka pan hnai hret hret. Chutih lai chuan ka hnung lam classroom tukverh chu a rawn inhlap ri thuai mai. Ka phu nasa lutuk chu ka che thawt bawk. Chumi rual deuh thaw chuan inchungah chuan ka lan awm a ni tih hriat takin a ri rup rup bawk a. Ka hma lawka hmeichhia awm pawh chu ka ngaihtuah chang tawh lo. Inchung leh tukverh inhlap ri lam chu hawi tawn zawk zawkin Hmeichhia ka hriat chhuah leh a ka en leh meuh chuan a lo awm leh tawh bawk si lo. Ka bis zuk lai pawh chu paihin ka tlan haw ta vang vang. Ka hlau lutuk kha ka rui te pawh a reh vekin ka hria, a ti a. Thiante ho chuan, I ruih vang mai mai a nih chu ti mah se kei chuan a ruih vangah ka ngai lo thung. Keimah ngeiin ka han tawn ve miau avangin dawt leh thil hmuh sual mai mai niah ka puh ngawt thei tlat lo. School thlang lawk hi Pu Ruala te in a ni a, Pu Ruala nupui Pi Khami chuan zanreiah te hian tukverh invawri thawm te hi chu a awm fo va. Zolawma ka hrilh lah hian ka khar tha vek alawm a ti ziah bawk si. A chang chuan inbe thawm te pawh hi zan dar 12 tlangah pawh ka hre fo mai. Ka zan zung leh khawvar hma ka zung te pawh hian thawm chu ka hre fo alawm. Mahse, rawlthar hawk lak leh ruihhlo ti thin ho hian tawm nan an hmang thin a niang ka ti a. Zirtirtute hnenah ka hrilh ang ka ti thin a. Kan inhmuh remchan hian ka lo theihnghilh leh thin nen. An thawm hriat lai deuh a nih loh chuan hriat reng a har ve bawk thin a ni, a ti ve bawk. Zolawma a tih hi chawkidar a ni. Chutia an lo tawn ve hlawm avang chuan ka thil tawn pawh chu thil satliah leh hmuh sual emaw, hriat sual thil mai mai a ni lo tih chu ka hre chiang ta a ni.